kumsang khadzakua somkua paruk zone ni somni pasari nilai tho tan ni ani a Philadelphia Pennsylvania chuan restaurant lar tak pakhata Delaware attorney lar tak pakhat Thomas Capano chuan anupui telovin aruka akopui abialnu Annie Mary Delaware Governor Secretary ni Meknen Zanria ankil duna chulai hmuna chuan hunhlim om takman antumani mase Annie Mary chuan Capano hena chuan anin lai chin na chu ti top adu thu a soi chuak ta hlol maya chu athutluk na awang chuan Capano chu thin ur hle a Zanria anei zo chuan Capano chuan anupui omlo lai ani bok nen Wilmington Delaware a inlua chuan anin kar thu chu soi chhun zom le turin Annie Mary chu a phur hotani Capano chuan in then chu adu lo burmaya a ina po chuan anin nial deuh bab nge ani chumi hnu zanhni hnuah chuan Annie Mary chu alai zon nu Kathleen ni nen dinner party anei na tura aron in lan tamia lo maile Kathleen ni chu angai that zan lo wangin Delaware State Police te chu Annie Mary in enfia sak turin angien ta a police te hna chuan alai zon nu Governor Secretary ni mek chu nilai tho tran nia tangin tu main a chan chin an hriat to lok thu a hril ngal boka a in chung chauka hmalama chuan in chung mamo hrang a leisa ni om tak chu in pek fel lovin an va hmu a Kathleen ni chuan Michael Scanlon banker hlotling takle Annie Mary thian thatak ni bok chu a kol ngal thuaya Annie Mary chan chin a hriat le hriat lo te a zot ta a Michael Scanlon chu Annie Mary te dinner party na hmuna hruai tu turani a mase Annie chu are tak wangwang awangin engma chan chin alo hrebik lo alo ni a Annie Mary chung ta chuan Annie chu chefel thlip thlep chi le engkim a hmuna da thap thina ni ti an hria a mase chumi truma a in an enfia chuan a hnok em mai boxi a phei khok te chu a bedroom chuata chuan a dar sar noi maya a bulmaya chuan a par som boka khuma chuan suit man to tak thil pek adon ni ngei tur hi a bom nen alo la om boka detective chuan uluk takina enfia zela a wallet le ID card a hmu a masia cha biero a ommi lo thung Wilmington Police Detective Robert Donovan chu Annie Mary ina chuan ko ani a Annie chu a chung ten engma soilowa a kalbo mai ngai lo thu an soibaka then omte na len mai te chu a ching lo hle ni in an soya akalna chin tur chu alaina hnai vai te mi pakhat tal hril lovina kal chuak mai ngai lo ni an soya wangle a in chung po fel fai taka a en kol thin thu te an soya wangin detective Donovan chuan a in chung omdan hrang te a han en chuan Annie chu amadu thua kalbo chu ani ring big lova a chan chu meichia reng chuan an pocketbook walleta an mani ni na ti chiang tu ID le thil dangtal keng lovin an chuak ngai lo ti a hriani Kathleen chuan Annie bedroom a chuan lekha them te tak te a lekha thon tu hming mi pa hming Thomas Capano ti lo in ziak hi a chara Kathleen le Scanlon chuan angai nan shelo hle a chan chu Annie chuan Capano chungchang chu alai zon nu Kathleen ni bula chuan alo la soi ngai mi lo alo ni a detective Donovan chuan Thomas Capano chu Delaware State ami mithil ti thei tak pakhata ni ti a hre chuak zok maya Delaware mi challang tak le thil ti thei deuh tenen chuan anin hmel hriat tha hle ani detective chuan Annie bedroom a chuan a diary a hmu chuak le ta a phek nu hnung bera chuan angai zong Capano nen in mutura akal tur thu alo ziak kiau maya chu baka a diary a zia kalmanga tang chuan anin ngai zon na boruak ka chuan a hlim em hran lo ti alang reng mai bokani Annie in a chan chin a zia hnun berani awangin detective te tan chuan Capano chu zui ngal chat lo thei ni hek lo le zing lamdar thum le minute som thum pakwa chuan detective te chu
kapano ina chuan an kal tangala kapano hian fanu pali nein kumsomli pasari na a hmang mek boka anu puitel lovin Annie Mary apartment atanga minute jailo te kalle ka hla a in alua kapano chuan Annie nen chuan in lai chin na an nei nge ani ti chu alo phahau lo mai le ma se Philadelphia a zanria an kil zo chuan a ina chuan hruai ho in thil pek engemaw ba ka in chung mamo tlema zong a pek nuwa Annie chu a in lama awa thla ho le thlapa chumi tuk zinga tang chuan a hmuto tami alo ni in alo soya chutia bo thu an han hril tamai chuan a thong le a in chunga telutin detective tenen chuan an han ti ho le ta a Annie nen anin hmu nun ber zan chu nilai tho tran zan ni in atuk zirtop chu na an chola wangin kar top chol mang tura mun danga kal atum thu te soin chumi zan chuan Annie chu amu ta fu lo hle a mani in ti hlum mai du na ril ru te apu hial ni in asoya detective ten hena chuan Annie chu mun danga kar top chol mang chuan akal ta te ani theya wangin tho tran nia a hna thok turin aron in lan le mial theya wangin tho tran ni thlengtal ngak le turin thu alo rona kapano chuan detective ten a in velan en fia chu a hlau deuh ni in a omda na chuan a hriat thei bok ani a ina chuan a fanu te kar top chol mangin an ron ri awangin in chung lama phei chuan kal arem tilova detective te po chuan fin fiana thatok an nei ri bik lo awangin thatakin an hosan vele tani ma se thotan nia po chuan Annie chu a hnalama chuan aron in lan tamia lo maya detective te chu Annie apartment a bok chuan an vakal le ta a building nuai lama om te hena chuan kalin thu engemaw an zot fia ta a anni po chu kar top chol mangin mundanga an lo chuak dai maya ma se ni lai tho tran zandar kwale minute somli panga vela chuan Annie in panna stepa chuan ma ni chawa pen chho thomero an hriat thu an soya a pen da na tang chuan mi papa ngai aya lian jok pen thom ang berin an hriani abak chu zan khuwa in thom an hre chhun zom to lo ni in an soibok state le local investor te chuan Annie credit card le bank account te chu an hanjir chiang le a zun ni somni paria ta tangin a khoi che to lo hrim hrimani ti an hrele ta a chung te le thian te po in hemini atang chia hian ani a chin an hriat lo tak ni Thomas Kapano chu Annie nungdama mutu hnung berani awangin a thu soi te chu adik nge yam ti fin fianan investigator te chu Delaware border paltangin Pennsylvania a Kapano an zanria an kil dun na mun nia asoi restaurant a chuan an kal le ta a waitress pakhat chu bia in Kapano le Annie te thalak chu entirin June ni somni pasari zandar sari vela an lo kalem dia an zo chuan chu waitress chuan Annie le Kapano te thalak a hmu chuan chumi zana local te ngei chu an ni ti a hrengal thuaya a soidan chuan Annie chu atong tlem hle a cho po ei mang lova an ei man bila chuan Kapano chuan a hming a sign zo a Annie chu pechhong vele in a sign vele a hetia an do kan bula adin ve chung hi chuan Kapano le Annie te chu anin bemia lo ni in waitress chuan a soyani investigator chuan Annie thian hnai zual te chu a kom kwal le den dena chuta tang chuan midang hriat hlau taka aruka Kapano nen anin kopna chu kumthum don ani to ti a hre chuak ta a kumsang khat zakua somkua pathuma tang dai to in an lo in kopreng to hi alo ni a kumsom ni pasaria upa Annie Mary chuan Thomas Kapano chu governor office atangin a hmel hriat chowa ama pon na sang tak a chel chung po in Kapano mit meng a en chuan lawyer thil ti thei tak le atong kama afak derna te chuan Annie thinlung le ril ru chu a hne thei tlat maya investigator chuan Kapano chuan Annie chu thilpek man to u chuak tak a pe a ama mo zong zong deuh tho a pe a adu zong zong in avur mai alo ni chu wang chuan Annie chu Kapano ama aya kum upadai mani se a hi betlat maya
mase a chung te chuan an rem ti don lo wangin eni chuan anin lai chin na chu a thup tatlatani eni na thian te a hril zel danin kapano nen anin zuya tangin thla engemaw zat aliam hnu chuan kapano chu azia a in thak chho tana tun hma a pazei tak le zai dam tak ani thin na te chu a bo tran ta a thina chia in kut thak mai te po a poisa lovani chu wang chuan kapano chu aring zo meu to lo ni in a thian te bula chuan a soya kumsang khazakua somkua paruk fa wanga chuan kapano omdan thin chhelu tukle kut thak china wang chuan anin lai chin na chuan thatlam a in chiat lam apan zoka ani chuan in then adu thu asoi chuan kapano chuan anu pui nen anom hran to thu soin an pahni chuan anin nei wat thei to tur thu soin ani chu adang betluya investigator chuan azir chian na atangin ani chu abo hmalok chuan ama ngai sak em tu ama ani point athin lung taka alo zon ruk le ama mo thin em mi pa Michael Scanlon nen anin tonga chu tia ang chu alo be sei thin in lai chi na chu ni in reilo te a in hual mai an tum to ani mela ma se kapano chuan ala thadu tlat lo maya enin a thian te a hril danin kapano chuan azar buai renga avil ven renga wangin a hlau thin hle a anu na tang chuan pai chua adu ngoi thin ani ma se kapano chuan chu tianga eni in a hnar reng thin to chungpo chuan beidong du chuang lovin a zui reng thowa angai dan chuan engkim chu a thu hnuaya a omle adua a control vek theya angai ani ber mai eni chung ta chuan eni chungchang hriat nei anom hlau ani chuan lom mana dollar sing khat an pek tur thu an puang taruk maile July thla cholkar lina kar to pa chuan mi an khomi mi za chuang te meu te chuan police te kai hruaina hnuaya eni zong chuan an thok chuak ta hemitrum hian an governor chu atel ve nge ni Masia secretary eni bo chungchanga chuan nu ma engma chui zui tur an huta chuang lova FBI special agent Eric Wilmington field office sami puina chuan deal ta top maya US attorney Alford puina in eni le kapano te credit card statement le phone call record zong chu an chui ta US attorney assistant Cam Connolly chuan kapano chuan eni bowatanga ni nuwa dollar zathum pariat chu kudam bangthak na leina tan a mangani ti an mu chuak ta a bangthak na wallpaper a leina te chu phone ngalwatin eng ange a lei ti te al zot ta mase hanrin hlelna tur thil engma aum lo wangin police te chuan an chol san le tarini ti chuan kapano chuan eni chu thatin arwang chu an ina tangina pai bawani an ring tabera mase chu thudi ka ni em ti fia tur po in pon lama tang chuan malak dan awang ema ama kapano in nge chu sar churan nei chunga en fia atul ta mase sar churan la chuak tur po in chan thatok tak an mamo awangin investigator chuan kapano in ti fai thin tu chu a han kom le ta a identify tu nu chuan eni bo ma nililiam ta chuan kapano chuan afa te anom ri dona wangin chumi cholkar chu a identify angai lo tur thu hrilin a hna chu a chol deuh ta wangwanga kar thum hnuwa identify tura a le chuan thil then khat chu alo dang lamani ti a hrengala living room a carpet le thutna te chu alo om tolwa chung aya chuan chair pahnih le carpet thar hlak alo in pha ni in an soya investigator te chuan kapano thu an wazo fia tum khan kapano chuan afa te chu in chunga anmu ang khan a soi si mase identify tu hne na la afa te anom lo wangin identify anga ilo thu soin ni engemaw zat chol apele loi boxia chuta chuan thil dik lo engemaw tak chu a omani ti hria in chu an thu hriat thar ringot po chuan an tan kong asu hok mai ani Connolly le FBI agent Eric te chuan
Thomas Capano in dap phalna sar churan chu July ni somthum pakhat kumsang khazakua somkua parukami turin an la chuak theita Capano in an va enfiar chuan detective Robert Donovan chuan engber nge hanzon ber tur po a hre thiam lo hle a mase khoi lai nge zon uluk bik tur tero an hre chiang hle thungani living room a chuan Capano intifai tu ina soi ang chi in chair pahni chu alo in hung nge ya carpet po alo in pha nge boka chung noya chuan enge in phum ru ti chu hriat an tumber ani bokani carpet chu an han kewa chuat le furniture tero alo la fai tha hle maya mase a chuat kila chuan thi sen ro to ni nge yalang mun nia an hu chuak ta a investigator chuan film khur takin chu thil chu a sample test turin ala ta a FBI lab Washington DC atang chuan chu an sample thon chuan forensic evidence thatok tak aron mu chua an be seina asang leni DNA lab examiner Alan chuan uluk takin Castle Mayer mangin alo te sa hetiang ang te thamlutuk te si chuan film khurangai hle a ti chuan chemical chi khat chu an han fartir ta a thisen tak tak ani chuan chemical nen a in chopol chi a hian a sen danga aron chang thin ani an lo be selok ang nge in Capano ina an thil mu chu thisen nge chu ani ti an hre chiang theita mase a DNA tang lo chuan ani thisen nge ani ti a chiang thei chuang lova tual thana man ruwa emo evidence dang chiang jok an mu lo chuan thisen chu an bo zui thei lova ama ani DNA emo anu le pa te DNA tal an nei nge anga yani mase ama ani la achin hriat ani lo wangin a DNA nei thei ani lova anu le pa te la an thi to boxi investigator te chuan kong dang an dap le ta a ani chuan a bo ma in blood bank a thisen alo pe ni ti an hre chuak le ta a investigator chu blood bank a chuan rang takin avakal ngala mase alo tlai lu tuk to ani thisen chu long lama an lo thon dai to maya plasma tlema zong chia alo om to a van doi thak takin DNA tamna thisen var le sen te chu lak tel vek ani awangin plasma tang ringota DNA lak chua chu thil theilo hulhual ani top mayani investigator te chuan an hu chuina a chuan zoi muangin ma chu an son ve hret hreta chuti chungin Capano chuan anun chu nuam sa takin alo mang ve reng thunga Thomas Capano hi an u naw mi pa lir palizinga a upa berani a ana thona kong sang sanga a hlotlingin anu le pa telaka po an u naw ro rawa chuan atlatlum berin anu le pa te po in an chuang le a anaw te po in an chuang le ni in an soyani ano pangber Jerry Pei hi chu a u Capano hian adan lam thiam na mangin voitam tak alo chan chuak to nge ni Josephian an chung ko construction company a en kola Lewis ve thungero chuan an chung ko sum don na lam tho real estate lotling takin a en kol ve thung Capano chung ko hi multimillionaire ni in olsam taka paljamle ton tlang mai harsa tak tur hi an ni a investigator te chuan an thian te le chung khat laina nai vai te an kom kual na atangin Capano chu ama nakai noi vela aboi thin ema wangin tu ma in tual that thei po in an ring lova hun nei in an hrehlom lovani chutiang ani awang chuan nu chui tu te chuan Capano chuan ani chu alo that tak tak ani chuan aruang pai bo tura pui tu anei ngei an ring ta a ma se chutiang tur mi han rin hlel mai tur an hre si lovani ti chuan August ni ruka chuan agent Albert chuan Son Taylor Lewis Capano Development Company a project manager ne na tangin call adong ta a Taylor chuan investigator te thu hriat du ngei tura rin hriat anei thu aron soya ma se chumi chungchang chu Capano te u naw chuan an hriat chuan atan a hlo om tur thu te soin mun him Capano te u naw hoin an hriat lo na tur muna in muturin thu anin tiam ta
ti chuan Taylor chu nu chui tu tenen chuan anin muta a any boat hu report ani nuwa thil danglam magdeu thleng chu a soita a Lewis Capano construction site a project manager pakhatani thu soin any boat nu thotran ni chuan bolhlo pai thin mi pali ruaya bolhlom sa zong chu paivek turin thu a pe ni in asoya chutia bolhlo te pai tura antimai chu maka ti hle a chan po chung bolhlo te chu khoima chu ala khat hau lova bolhlo pai mante ato bok nen nidanga chu tiang chuan an tingai si lowa mak ti lo rual ani lo thu asoi nge ni chu thu chuan nu chui tu teril ruwa chuan eni chu Capano tha nge yani tele aruang ti riral na konga Lewis chuan apui nge yani anrin na chu ati zual ta hle a Lewis Capano development chu bolhlo pai record chungchanga ko ta in lan tura ko anita a investigator te chuan Capano chung ko thil ti thei tak mai te kara chuan kang mei anti chuak tran tani chu tianga an u nau zinga in ngir ngona a chua chuan an zinga pakhat ber chu investigator te hne na lokalin any bodan chungchang thudik chu aron soi chuadu mai an ringa investigator te chuan chak takin ma son lem lo ma se an hnu chuina konga chuan an tlom du hau lovani bolhlo pai tu te chu an chui chuak veka bolhlo chuan lo pai vek to awangin bolhlo paina hmuna chuan an kal le ta a August thalai hola chuan recovery team te chu Delaware bolhlo paina hmuna chuan an thleng ta a thok tu te chuan bolhlo an pai ruwa to na hmun te chu an lo ko hmu zunga recovery team te chuan Thomas Capano in nena in kai hnoi karpetemo thutna le tual thana man ruwa engemo chuilet thei tur thil engemo tal mu tumin an zong ngor hle a kholum tak tak ma in bolhlo paina hmun chu an en fia chuak vek mana mase engma nu ma an kes chuila ya thilpoi motor an mu chuak ta chuang lovani investigator te chu chawle beidong takin an hole taringot maya an rin hlel na chuna savio ma se evidence thatok tak an nei miao lo wangin eng charge ma an siam sak thei talovani any bawatangin cholka ria zet aliam tareng maya agent detective tele prosecutor te chuan Thomas Capano chu tual that tu fing tak ni in an ria a chan po evidence chete ma hmu tur om mi lova chuti khopa asu nu athian fai ne chuani September ni ruk alowin her chu meu chuan investigator te chuan kolan dong le tanol maya blood bank lama tangin any in abo ma a blood plasma alo donate to longmanga European lama an phur chua to chu a hmun a thlen ma in an hmule le theilo mayani agent chuan chuta tang chuan any DNA chu an hmu chuak theani chuan Capano ina thisen an hmunen khan an enmil a tul don ti ria in DNA lab lama akalpui ta ngala plasma hi thisena telve chau ani a blood cell hi DNA omna ber ani a ma se plasma le blood cell te chu a hrang dai ani awangin DNA lab examiner alan chuan plasma tang ringot chuan an hlo chama hlau hle a ma se maktak main plasma chuan red blood cell bang noi an mu chuak ta hlau mai le chuta tang chuan any DNA chu an mu thei ta rama any DNA le Capano ina thisen an mu atanga DNA an nei chu an han en mil le ta a van nei thak takin alo in mil ta hlau mai le investigator te chuan ama saber na tan Capano chu any tha thu buaya a in nam noi nge yani ti fin fiana tur evidence pakhat chu an nei thei ta a ma se chu chau chu ko ta din pui tham ala ni lo wangin evidence dang chiang zok an lama mobile ti po chiang takin an riani Capano cell phone record atangin meche pakhat Debbie Stone Harbor New Jersey mi chu any Mary bo nu zoni somni pariat zinga awako lani ti an hreta a Debbie po chu Capano ngai zong ani ngei an ring ta ni interview te neya an chui chiam nu chuan Debbie po chu Capano nen chuan an lo in kopreng alo ni a kumsom pani chung te meu an lo in kop to ani ti an hreta ni ani nen anin ngai zon lai po chuan Debbie chu alo tha chuang mi alo hi alo ni a
agent te chuan kapano te no pang ber Jerry kapano po chu an zir chiang vele ta a Jerry hian Stone Mountain long chol hmuna long aneya chu along chu midang alei chhon tirani ti an hriat awangin chuta chuan detective Robert Donovan chu avakala thilom dan te soin long chu en fia an du thu te avasoi chuan alei tupa po chuan alo rem ti ve maya ti chuan long chhunga chuan eni ne na in kai hnoi thei thil hrim hrim chu an han zong le ta a ma se hemi trumpo hian engma an mu chuak lo ani ma se long leitu chuan investigator te hne na chuan Jerry long alei chuan Jerry chuan along thlunna thir chak ai ang chi chu alei tir tel lo ni in asoya investigator te chuan chu thir chak ai chu eni ruang phuar be nan an manga tuipuya chuan an pai to ani ngei an ringa assistant US attorney Cam Connolly le a team te chuan Jerry chu arukin an chui zui tarenga Jerry chuan eni ruang an ti ri ral dan le a unau pa chung chang chu a soi chu ngei theinan agent te chuan undercoverin thlasom pakhat chung zet chu a chet vel dan zong zong an thli thlai ta a bar le night club te a closing hle a chu baka dan phallovin damdoi a hmang thin boka hei baka hian damdoi ti thin te atangin dan phallovin silai ala khom thin bokani eni bawa tanga thlasom pangana kumsang khajakwa somkwa pasari October ni kwa tlailama chuan ATF te puina in FBI chuan Jerry kapano in chu an vadap ta thut maya chutia thunei tulamin a in an ron run thut mai chu Jerry po chuan magati in a thong lea a thian pakhat criminal record po lo nei to nen chuan garasa an ding rana Jerry in a chuan ral thuam baka damdoi rui thei chi eng po an hmuani ngat chuan agent te tan chuan eni bodan chung changa thu zo fianan karfunga an mang theidona chu chuan tumber po ani rengani Jerry fapa kumthum mi mutpindana athom hnokara chuan arsenal gun ate chi an hu chuak tanol maya agent albat chuan chowkabula insuk na anda te chu a han en fia thuak thuaka Jerry thom hnowa ipte te chu uluk takin a en zel boka Jerry chuan rifle le handgun te chu a kol nuala ma se dan phallowa kolero engma anei lo thung ma se agent albat chuan cocaine le marijuana bang noi a muta hlau maya Jerry chu charge siam sak theina chu an nei thei ta ramani Jerry hian a unau pa Thomas kapano an enia tha dan kim chang a soi chuak ani phot chuan engma hremna pelawa chuazalen le tiama in puantir chu an tumber ani a Jerry hi chu eni thina tak hi chuan a in hnam hnoi an ring lova ma se a ruang an ti ri ralna kong ero a unau te su hnu then fai na konga a tel ve ngei an ring thungani an unau jing ano pangber ani bok nen a unau te hi a hlau lea an tan hian arin om bur mai ani chuti rualina nuna har salova nupui fanau nei ani a chuwang chuan zela lu chu adu big kherin arin omlova a unau te thuruk chu avon himsak reng thei big an ring lovani investigator te chuan Jerry chu a unau pale anupui fanau te a chuan du thang mai turin an nor na sa hle a ma se Jerry chuan tran a khotlat thunga investigator te chuan Jerry chau chu Thomas a thurwal pui tu ani an ring talowa eni bawa tanga kum khat le chan ve lai liam hnu November ni riat kum sang kha zakwa somkwa pasaria chuan Jerry kapano chu FBI le US attorney tenen chuan anin muta a thunei tu te chuan Jerry chu an hnu chuina konga chuan an ma ni chu atran pui lawani chuan silaya kolwanga charge dang siam sak bel le antum ti an shilta a Jerry chuan agent Eric Albert hna chuan kumsang hajakwa somkwa paruk February tha a chuan a u Thomas kapano chu a ina localin tu emoin a fa te vawin alo ti thai thin ni a soin chu tianga lo vau thin tu chu poisa peya a fa te a vau thin chu ti top adu tho a hrila chu mai baka Jerry bula chuan silai po alamamo tur thule
engting nia emo chuan along le ama Jerry chu tianga lo ti thai thin tu ruang chu ti riral nan alama mo tur thu a hril boka Jerry chuan a u Thomas Capano an adil angin dollar sang riat le silai chu a peta a ma se a thalia Thomas chuan silai chu ron pelet le in poisa mang chuan a chin fel thei ta ka wangin silai chu amamo le lo ni in a soi le a te chuan are le wangwanga jun ni som ni pasari jing lamda rukvela chuan Jerry in step bula chuan Thomas Capano chu karin alo dinga a melen chuan a boiril ruk mel le a chuta tu emo thana a in nam hnoya wangin long chu a thei angaranga man amamo thu a hril ta a Jerry chuan a u Thomas a hnena chuan nangma thaim ni ti in a zot ta a Thomas chuan o ni e ti in lo changa Jerry chuan in thatak le chung ko du om tak aneya anu puile fa te wang hrim po in chu tiang thila chuan in nam hnoya du lo thu soin atran pui thei lo thu in a lo changa ma se Thomas chuan naw te nge chu Jerry ril ru ne dan chu a hria in ngen ngol takin tu ma bidang pan tur a hriat lo thu te soin a khongai na adil ngoi tamaya chutina na chu Jerry chuan along da na mun Stone Harbour chuan Thomas nen chuan in mu a long chula chuaka ruang paibo pui chu arem tita a Thomas sagara chu honglovin a chung lama chuan in mu ma saphota Thomas a chuan Jerry hnena chuan thil da vona bom rit tak mai chu atraka chuan hlan pui turin ati a Jerry po chuan a hlan pui ve maya chu thil da vona chu voi khat ma an honglova Jerry chuan a chunga chuan Thomas ana soi a fa te ti thaya vau thin tu pa ruang chu om tura angai top mai ni Thomas a hnena chuan chu thil da vona chu apil theidon lo wangin longa chuan da lo turin ati a ti chuan long om na lama chuan chu bom ri tak mai chu an u naw chuan an zon ta hetiang thil da vona hi chu long vela hian long nei tu te hian an ken fo thina wangin chutia Jerry le Thomas an thil da vona bom lian pui mai an zon lu chu tu ma in mak an tilem lova an bengkhon lem lo bokani ti chuan Capano te u naw chuan long chu tinongin Atlantic tuipui lampan chuan an chuak ta a Thomas chuan anaw Jerry hnena chuan ruang chu apil bo hlen theinan tuipui thuk lai tur long chu tuipui kamatanga mel somrung vela hla atlan pui turin atita a chu tiang zeta hla an kalwang nu chuan tu main Capano te u naw chu an ron mu phato lovani ti chuan an u naw chuan thil da vona bom lian tak mai chu rit takin an zona tuipuya chuan an paita a ma se Thomas a chuan alo be seilok ang chu ani ta hau lo mai bom chu tuya chuan apil thei ta reng lo maya Jerry hnena chuan bom chu apil theinan silaya kap turin ati a Jerry chuan voi engemaw zat aka hnu po chuan bom chu apil thei ta reng lo mai le Thomas chuan ti dan ngai tu in ruang chu thil da vona bom tel lo chuan pai mai aril ruk ta a ti chuan ruang chu long thlun na thir chakai mang chuan a vet chuak veka tuipuya chuan a pai ta a hetianga atilawani chuan ruang chu a rei hnuwa aron lan chua le mai a hlo wangani Jerry chuan engkonga ma chuan in nam hnoi ve adu lo wangin long hmalama chuan Thomas an ati tur azo ma chu lelam hoin alo ngak top mai ani a hnu dewa chuan Jerry chu hoile tin a u Thomas a hnena chuan izo fel to em ni ti in azota Thomas chuan zo fel to e ti in alo changa ti chuan an let le ta a Stone Harbour lampana an let le lai chuan Thomas chuan thil da vona bom ruang an da na chu a thiat dar veka tuipuya chuan a pai dar ta vekani long chol hmun an thlen chuan Thomas chuan anaw Jerry hnena chuan a in lama chuan thil ti fel tur tlema zong ala ne wangin a ina zui ho turin ama chu amamo thua hril le a in lama atual thana hnu ma evidence om thei tur angte ti ri ral pui turin amamo ni Thomas a ina an han lu chuan thutna pakhat mutzal thei ngal na alo oma chu thutna an han thuta
darding lam zone vel chia chuan basketball tiat vel zetalian hian thisen alo kaya chu thisen kai chu li sak turin anau jeri chu ati a investigator te chuan chu thisen kai chu enemeri lua ka na thisen kai ani an ring ta a ti chuan chung thutthleng le ruma carpet te chu a unau pa Lewis a in sakna hmuna bolhlo paina anwa paya chu zong chu a hrian ni in Jerry chuan investigator te hnena chuan a soi ani Jerry chuan investigator te tho puin a thu hriat zong a soi vek ani ti a hriat chuan Lewis chu ni hnuwa a lawyer nen investigator te hmutur chuan a local vele ta a investigator te hnena chuan a hna thona hmuna bolhlo te chu a u Thomas a thu oya a kha hma a pai hun hma a an pai thu aron soi ta a ti chuan investigator te chuan Thomas Capano chu chhunzan zoma en khak na chu an thok ta ngala a u nau pa pahni ten a thuruk zong an soi ta ni ti hriat chuan an pahni chuan tha tuma aron be ngei an ringa an en thak atanga kar khat po tling lo November ni som pahni kumsang khajakua somkua pasaria chuan Thomas ale a u nau pa pakhat Joseph ten traka suitcase rang an da lut lai an mu fu ta truck chuan an tlan chuak ngala chu vele surveillance team te point an zui ngala ma se Thomas te chuan airport lam an pan ta tlat maya an vaman top don chuan enemeri chu a that nge ani ti fin fiana chiang ke kok nein an la in hresi lo ma se an dang bet lo ani ro chuan ramdanga apil bo hlen an hlawa man lovin a chua mayang ti an hlaw ve le tho box ni thunei tu lampon boi map hle maya atopa chuan man tura thupek an ron chua ta a airport a panna konga chuan an man ta a eni Mary bawatanga thlasom pasari zet aliam hnu chuan ama rubawa that tu nia riat an rin hlel ber chu custody a an hruai thei ta rama ma se heti chungpo hian investigator te chuan eni Mary ruang emo tual thana man ruwa emo engemo talpo nei an la nei lo wangin char chan siam sak ngot chu a har sa ve don ani ti chuan Jerry chuan a uin Atlantic Ocean a ruanga paina hmun bor vel chu thunei tu te chu a ko hmu'a ma se enemeri ruang chu an hmu chuak ta chuang lovani chu tia fin fiana ber tur ruang an hmu tak si lawa chuan an case a chuan an chak zo lo mayang ti Assistant US Attorney Connolly chuan a hlau hle a Thomas Aruma thisen kai an hmu any DNA ne na lo in mil ta chia kha fin fia na an nei om chhun ani ta a chu chau chuan an chak zo lo a hlau le a ma se beidon sanero atum chuang lovani chu tia thei patop chu a tran an lak lai chuan special agent Eric Albert chuan kol poimo tak adong ta hlau mai le aron kol tu chuan kumsang khajakua somkua paruk July nili kar top chol an man tumin Atlantic Ocean a chuan thil da vona bom tuya lo langa mu thu chu aron soita a agent Albert chuan chu bom chu eng ang nge ani azo chuan aron kol tu chuan bom chu a chin om to lo thu le silaya kana hnu mavel a om thu a soya Thomas Capano chung chang le thil da vona bom chu tual thana a an man thu article an chua alo chirna atangin a thil hria chuan om zia alo nei takin ti in aron phone alo ni a agent Albert chuan darkar ni zetlan Bay City New Jersey a chuan akal ngala aron phone tu kenchak nen chuan in mu in thilom dante an soiduna kumsang khajakwa somkwa parok July tha cholkar top nilia chuan kenchak chu sangaman turin mel somruk zetahla Indian River akala tuipuya chuan thil da vona ron lang chu a hmu'a thisen akai boka ma se bom chu ala thar that box ya wangin maka ti hleya a hnuwa chuan chu boma chuan silai kana hnu hma le thisen awma wangin boma chuan sak da in tu te mo chuan sak ka hlumnan an hmangani a ring ta dewa ngai that lo na em po anei talo ni in a soyani chak chuan bom chu a chara a thom tha a chhina siam boka Thomas Capano chanchin a hriat ma kha chuan ama chuan a hmang ta a agent chuan boma bar code te chu a chin chhia veka
te chuan Thomas Capano an Emery bo ma thani liam ta April ni somni pahnia a credit card mangin chu bom chu a lei nge yani ti an fin fia theita a ti chuan investigator te chuan fin fia na pahni na tur chu an mule theita a he thil hi mulo se chu Thomas a lawyer te chuan Jerian a u a pu na zong chu dot vek ani ti in tran an kho tlat theya ma se hetia bom an mu ta ka chuan Jeria soikha thudi nge yani ti fin fia ani don ani investigator te chu an fin fia na hua chuan an lom hle a ma se ama eni ruang an mu lo ba ka tual thana man ruwa ber an la mu tat lo chuan an ngai ala tingam theizan lawa tual chung dor sang sanga te chuan Thomas Capano emo a mel hriat dang hnai vai ten silai a leina record an nei len nei lo te an zong kwa le ta a van nei thak tak mai in Thomas abial nu pakhat Devi Khan kumsang hajakwa somkwa paruk mei ni som pathum Emery bo ma ka rukna 22 caliber alayani ti an hre thei ta a ti chuan Devi chu thu zo fia turin an hruai ta ngalani Devi chuan Thomas nen anin ngai zon na chungchang chu ala ursun vak lo ni in asoya attorney Connolly chuan Thomas an silai aneyem tia azo chuan Devi chuan IT in a changa ani nangmani neyem ti in a zot le a chu ta chia chuan Devi chu a om dan le khosak phung chu a in thak veka azamin a mai te chu a sen ngal tron maya chu ta Devi chuan kol ve reng ati in silai chu a leya ma se nuwa bol hlo bo ma apai le ta ni in a soibok ma se a mel le om dana tangin do ta soi tiero a hriat theya ti chuan Connolly chuan silai chu i lei ti hria an omem tia zo le chuan Devi chuan mi pakhatin a hria ti in a chang ta a chu Thomas Capano ani Devi hian Thomas Capano hna hian silai hi alo pe ni nga chuan tual thana hian a in nam hnoi ve angangai ani don ani chu wang chuan a Tony chuan Devi hna chuan Thomas chuan silai chu lei turin ati ani chuan soitlang mai turin thu arona Devi chuan Thomas an lei tura atia wanga le ani thu chu a soita ni kumsang hajakwa somkwa pariat October ni somni paruka trial nei tran ani ta a thu hretu pahni Thomas Capano naw Lewis Capano le Jerry Capano te chu ko chuani in an ni chuan an thu hriat zong te chu an soita veka Thomas chuan June ni somni pasari zana thil thlen dan chu hetiang hian a soi ve ta eni nen chuan zanria an kil dun zo a ina ho in ina chuan hlim taka omdunin in serialin an lo omlai chuan abial nu pakhat zok Devi chu aron lu thut maya chutia eni nen anom dun a hmu chuan Devi chu a thin rim hle a asilai phor chuakin ama le ama chu in ka hlum atum tamaya Thomas chuan wadangin silai chu wa chu sak atuma chutia silai anin chu na lama chuan silai chu met puak palin eni chu an kap palta a eni chu hmuna athingala Devi nen an nu na chan himnan silai anin chu na awanga ka pal ani awangin police ne na an hriat tir taloni in anin soya chuba ka thil da vona po chu tianga ruang da na na leishim shim nilovin au nau pa jeria peka ta na aleini in asoya masea tumlo dana thil a thlenta ka chuan kuanga amang tamai ni in a in soibok attorney Connolly chuan kumsang khajakwa somsari paruka Thomas chu assistant general attorney din mun a chelain tuna case ang chia ama Thomas san alo khin to dan aron soi chuaka chu case a chuan tual tha thu chuan victim ruang chu Delaware khopui bula luilian vaklo pakhata apaya hemitrum hian Thomas chuan tual tha tu chuan athil sual ti chu thubbo atumani ti in asoya mase tuna eni ruang Atlantic Ocean apayero chutiang chuan angai vele silo ni in asoya Thomas heroin a phana sa hle thungani te chuan prosecutor te chuan thil thlendan ni o malang chu hetiang hian an soita a Thomas ale eni te chu zanria an kil zo chuan Thomas a in lama an ho a
eni chuan an in lai chinna chu ti top tura rilru a siam fel to thu a soya ma se Thomas Eroin chutia ban san mai chu alo tum ve hau lo maya in chung an lu chuan Debin a ma daya alo leito 22 caliber chu phorin thisen lum lai tak chuan eni chu akap ta a arwang chu thilda vona boma ada a zandar ko lemni chomli panga vela chuan eni apartment avakalin in chung mamo engemole enin alahak ngailo su tharnen avadale a arwa mandan chuan asu nu chu thup bowa thlaengemozat eni chu tu main anjon lo nan atiani kumsang hajakwa somkwa pakwa January ni som pasaria chuan ko chuan thutluk na asiam felta a u naw pahni te thu soya tangte a pin dan banga thisen kaile eni ruang adana bom an charle evidence danga tangte in lawyer le millionaire lar tak Thomas Kapano chu eni Mary tha thubuaya thiam lo chantir ni in thitura chung thu rel ani a Thomas Kapano hi dan ken ko tu te zinga an mi tha te ruangemo tual thana man ruwa emapo mu tur omlova thiam lo chantir ma sakber ani nge ni